Dampango pui chanchin kan ramango thapol ber hian chanchin ngai nom tak tak anei nual mai hengo pui shrim shrim te khoilai om nge ani mitam jok chuan kan hrenge yanga aizol tanga kal chuan khotlang lama west phailenga tang hi chuan a hmu phak reng ani hengo pui hian tun hma a East Pakistan tuna Bangladesh lo ni ta thleng hian ango hi azar thla ani dampango hi zan lama thir thin te chuan ngopui chunga choi fathlok eng pup pup te patling rol top top a au ru thom te an hmu in an hrefau ani ome thing te po chhura rual ngir khup na hmun ania ramsa le sawa te tual chai na ngopui ani bok kumsang khajakwa somsari pasari mim ku thla khan hengo atanga pholdung sei khoram chung lama lo nei thlai vel ron ei tum thin ngal rual ho khana phul pui khoram wachal lian sang an sanghal thang akama ama soile dan chuan dampanga atanga ngal rual ron tla chuak thin te hi an tam thei em maya rual khata zali atanga zanga vel te an nitlang pui chu wang chuan ha thikula kan lo bei ve kan lowa te an lo chua pal vai chuan kum khat chunga kan tho rim na ra liao kan bu te chu zan khathil thu leka kan chan mai dona chu wangin poin khoi ma nge ya an laka kan lo inven chu ti mak mo ani tu khat chu ka thangkam en tur chuan ka kala a hmun ka thleng trep to ka thangkam na zon vela chuan ngal chang rol ngai mai hi angek ru maya ka silai tu kuli phir ngai chu ka han tuai vata phur tak le film khur em in ka ve pheita a chan po ngal chang te hi chu thanga ok ni ma se film khur tluk om lo ti chu ka hra chiang ve em ani ka ngai phei zela thom po ka dim alange ruai mai silai ka nuam tok vel tang chuan ka tumin ka ma chang el hungkara chuan ka wak luta a min la hlia tu chang el na tliak ro chu film khur takin ka keu onga chu ta ka thil wa mu chu ka hmu tum le ka bei seinen chuan in person takani ka thang chu per ngei maya ma sia shui aval chuan sanghal ke reng lo palian pui le hmul veka khat mitung kai hru mai hian a kut pha a hmui lo khuap chung chuan ngal chang ngekin alo ngek vel ani chu ka tho ka han tum ngiala ase ka pa thi ta min hril ma ram te hi iwak pe si a ram hnuaya reng ram huai lampang kut thlak lo hi a him berania ati chu ka hrenga kap lo chuan kain hera ka hota wang mai ni ati a puk jing lama ve thung dampango hian heng kho sang west phaileng dampareng pui kan soitak phuldung sei le tuna kan soi le tur puk jing khuate lallen le sai tha khuate po ango hian a hrufek awangin heng khotin te hian dampango be chan engemaw seitur an nei deuh vek ani ole chu tiang khopango huai sar le hming thang chanchin chu han soi zel don te ang kumsang hajakwa somruk pariat emo sang hajakwa somruk pakua rambuai re hlim chon vel khan puk jing kho pasal tha pathum an ramwa ka anni ho hi dampango alo wak fo to an ning nge bu fai jan som riak te me mayan kenga tumpang le sai arem chang zok ka an tumani hemitum hian ni danga an kal thin na ai hla fe ngopui thim khup thei khopa ramrila an lutani jing leilung lan ma chuak tanin nitlak don ruaya ri buk sol na hmun turan thlenga luita fim tak luan her na hmuna anin ngatani im hula thlenga ni to awangin chol muang lewin an chenghal bora pani in ria buk sualin pakhat chuan zanria me tur varit le ram ar zanria ka vai kwal vela an ria buk atanga thlang deuh luita monglam chu azo thata a luite a chuan chak ai an tam ngang mai thlang deuh hleka chuan ram ar nu patui in tur hmuwa an ni po chuan anon hmu ve ngei mai ma se tlan chiat po tum chuang lo hian tui chuan dot ker maya makati ngei mai ram ar tit nen hengo zat hi zong engemo bi kriau ngai that lo na pai tel tlat ran vul ang mai min la en ker zui ka po ka kap chak sep love ti chu angai tuana ni chak ai hi man jok mai teng ti in chak ai lian deuh som ve lai tur hi amana an buk sual na lama chho mai tuma ain her chi tia hlau nei ti hriat takin nichin maya ram ar te kha ral khelin an sham ta hlut maya in her zat to chung chuan an hoi thale shama
Sajuk chal ki hreu bum chunga hian anula hmuh tawh zong zonga hmel tha ati ber mai chuan a rawn nuih sen sen mai le amit vai mai ani ringin amit chu a han nuai chat chata an en le ngiala engma alo om talo mai mani in ring hlel tak chungin a hoi kual vak vaka a hmuh zui tur om talo khuwa thimta a thiante mang ang rol ama hming nge ya an ron au vau na chu khanula khan hre mo a thiante nen an han in hmuh tlan le meu chuan zan lam hram thin chingpirnu kui dut te vabak tir char tlang tele u ngau u kal ru te chu ngopui rimoi nei chun an ni khatia athang hlan khan an buk sual na bul loka sajuk aron eu tuara a thiante pahnih zinga a upazok ai thang vunga chuan ve phein ol sam te na vakap tamai ni zukhang patuai zot ki hreu nal takani an tlai to ema wangin an han pu sok soka ram vachal theu ngang an ya wangin chobel min chung leka an pu zo don tamaya an zo hnai lam chuan an pathum zinga no pangber kap zo na chu zanria lova buat sai turin an tira an ni pani po chuan re peidiam turin an peita a buk lama an va phei ve nak chuan le kap zo na chuan chak ai chu meya lo ro hem mai ai thang vunga chuan e khai a va poi em me ro lo turin ka lo hril thei ngil tak che o ka thiam lo ani e ram hnuai chak ai ro hi kan pi pu te chuan an du mi hleinem ma se a poi love in chirin om zia nei to lo eng em kan ti long chu mo ram hnuai chak ai ro hi ram huai chona chi khat ani asin mole ti na phun nu a chung re langai thazan lo chung chuan an sajuk sa te chu an rep mola thu dang soi to chuang lawen zam ti an han bara an tong tlem tak dana engamo vei ruk chu an nei ani zanria an han ei khama an ha de uhlom e mawangin an muzal da thuaya an sarep na mei ero anin chom chok don ani rian mu man lo buk pon lama chuan thom maksak tak ha dewa thori hrui thom aron omta a pon lam en chuan an hoi rual thota chuta an thilwa mu chu makan tingei mai mihring pian anga piang dumzul mai le mitmeng vam sen huam mai hian an sajuk sarep chu a mom to zo mai chuta an lam ron hoin aron chiat khum to sung maya chu vele ai thang vunga chuan silai tin ran chung hian eng thil nge moi nia min dil mi lawa kan sarep i ai mai le min chang ro ka kap don che ati tangot mai ma se chu an som lo in leng huang tau tak mai chuan a sarep ei lai a chol du ta chuang reng lo chuta silai a ri ta dur mai chu vele an ria buk chu a hing ta luai mai patling rol top pa autrial ruai ri na chun zom ngal pasal thale ram vachal tak vek zong ni ma se chutiang thom le an thil mu ta chuan thawa aman ve tlat mai zam mel ero put lo sham an tum tlata chu zan kho in chutiang reng chuan an mangral ta thak mai ani jing khawar chian ma do chuan an buk che vela tang chuan atam mang khengin dum den thlok chuak sup maya an pi an la fe atlang sang ve tok tak kham rang le lung chhor do om tup na mun lampan chuan an liam ta diak mai ani jing kho lo wara le lung han lan tak nu a chuan an buk che vel chu an han fang thuaka an sajuk sarep kha chu alo bo zo ta vek ani tin ai thang vunga thil ka na bul sira khan lai king hi alo thinga ta apum chu alo ko pho mai makan ti ngai mai an saka ve chun la chu an nei ve tak si lawa chuan tuk chuan me tur ther lo zong turin than sang chu aliam le ta a mani tlai lama a thang na lama bok khan athil mu te kha fi adu pa bok awangin azukal le ngata amit vai mai em ni ma se amu chiang viau chuan a shabok loi si a mu na mun nge ya chuk zelin an en vela zuk chal hniak nge chu alo om tlat si angai na shelwa ain dom kun reng lai chuan a chunga bung puizar du e tang chuan nula o tliang ral hian a hming ngei na ron ko ta makti lu ta wanga petek nul chung hian an hoi chawa nimina sajuk chunga ran chuang nula ngei kha lo ni tui kep lung thami ang maya var si hamoi lang thiai hian alo ni sen deuh le ngal than sang chuan a han en ngoi thina chu tiang khopan dula mel tha chu he le ya hian alam hungai reng lo
a khaben hnuai a khua wang dum kal mai a hmai fang nena in chei lutuk mai te anui zonga a biang ton ton a biang sum khuar kal kal thin te chu moi avati em a ba sam a kong vek thlenga uai dum tla siau mai le amal mum nal lutuk kham khok sai su ang mai var hiai te po chu a hmu mai lo mun dang hoi thei mi lova a thlir ngoi ngoi lai chuan than sang du tok te ka thil hril tur che hi ngun takin lo ngai tharo a han ti ta ga chuan than sang a po chu mu hil har thut ang mai hian an phu deuh zoka a hmela chuan in thiam lo na alo lang chuak hian ani chu nula chuan than sang hem hun atang hian arang thei ang berin in chuak ngal tur ani he dampang pui khoi lalpa hong lai vira lung in ti oi lo em ani ni zana chak ai in ro te hong lai vira pasal tha in ka wang te khan ni zana tang khan a ho te chu nangma ni bei turin thu a pe a keile ka thian ten a rukin kan lo veng tlat chawa poi khoi man lovin khuwa in avar nun ta ani ma se kan pui chau ti a hrengei dona he dampang pui khoi lalpa hong lai vira le lasilal nu riang sipari te hi kanin do lawang ti a soi thei talawani nang ni thlawang hau awanga kanin do ani vai chuan ka thian te le kan lal nu laka ngei po hian ka din mun tur chu der thong takani ang a chan po he in do na thleng mai thei hi a thleng ani vek vek chuan chiat na rap thak tak a thleng tel ngei ngei don tlatani chu wang chuan keima thu ngeya ni zan lama ka lo pui ve awang che tal po khan ka ngen na chu min ti hlotin sakra mang che o ka thu hin zom phot chuan kutru ka in hon ero ka rem tingai lawang atia than sang han khu khar khar chuan amit chu a ching zawa nula mel thai ero mu tur alo om to lo arang in a thian te om na pan nga la thil om dan chu a thian te a han hril thuai ya an ni pahnih point hong hal mai chu an lo du ruk takani tuk chuan chu an han bar thuai ya kholam panin an liam ngal wang mai ni konga po an thil ton vel chu an ngai tu atlan ve ka wangin anin betlem khop mai dampango an chuak trep puk sing ram chin an thlen don chuan an om na chak mai a chuan sele pachal ki eng pup mai hi alo tlamual muala an om ve ti po aron riat ve mel lo chuta than sang chuan an tin wanga dar ngen mu pui chuan a chal dama thluk nam sok khopin a kap zuang ta tok mai ni a thian ten lo cham ngoya anin riat lain khanula nuisen sen rang mai thu awoi ta ka wangin puk jing khuwa chu ruwa tham lo hlado an cham khum ul thei pha ta ani he dampang pui hian chanchin tam tak chu ala nei fo maya ma se heti china hian yan top le chor mai te ang zong si lui kurung bai wt zonun sia maral te mani deuh khan mizoram marlama ka jina chumi tum chuan ram chu ka chak em awangin thruiji khe aram riak tur mi pahnih ka zuya ram hnuai zan thum lai kan riaka chumi tum chuan zong si lui kurung chu ka hmu ve a tuna ka han soi tur hi zong si lui kurunga kan thil ton ni lovin chu kurunga thil lo thleng to jok chu ani don ani zong si lui hrim hi motor kong pui tang kilometer nga chuang zet tur ania khuwa atang phei chung kilometer sari vel lai ania a lui ruam hrim hi ango ala cha in mina zong wa pei lo na ala nia sa ala tam hle a chutiang bokin lui lam sa po man pe thu ala ni lui gan thlen tlai atang sakhi huk thom hria tura om renga sanu thar lam tak savom sajuk sangal le sihal niak ta chu mu tura tam nangiang mai ulbun silai chu kami zui ta chuan pai ve bok ma se sabei tura thok chuak an ni lawa wangin a hran pa chan emo ve an tum chuang lo kan ria lu tuk ni leng chuan kan ria buk kiang hroi zik om ang te chu kan mi zui puluai le putluanga te chuan an khe a keiram hnuai tla thang lo chuan lui dunga hol rok nen ngate le ulong kan chome tur kalo waya hemini hian kan bu kiang hruizik om ang chu an ni ram hnuai che tla thang chuan an khe zo tho thanga atuk chuan luimong lam panin kan suan thlale ta a luimong lam ngo a cha zel dan he ka soi thiam chi lawa ka soi thiam dan om chun chu van dum pol ri han motor chuan ngil taka hoi chauwa angai ti anamai chutiang khop chuan chulai lui rum ngo chu ala cha ani ni tlang sang fe to in karinga
eng chena sange ani ero a hriat mai theilo chuti huna chuan ataka kurung ka hmu to zonga seile mirap ber mai zong si kurung chu ka zuk thleng ta ani a kurung kuang zau zong hi fitsom ni chuang ma turania adung phei chu metar som nga chuang zet turani tuina chim chin chunglam lungbang ringot po fitsom panga ve lai turania furlai tui chim chin san dan tur phei chu turu takani a tui chu adumina dum nguk theya a kurung mong phei chu zukmu phak ngai na omlo chuti chung chuan sanga atak ngeya arwal tlalai ka hmu tamber trum chu ka tong tho mai chu kurungina mirap dan ka sei fia thiam dan chu hei hin ro se eng anga tui thiam po ni ma ila chu kurang kher ka lut lawang ti hi chu kurung ka hmu rual chuan movie le film vela ka hmu thin dil le lui chi bayom tak ram samak le chi bayom tak che na thin te hi ka mi thla aron lang ngal oi thei ani limong lampan zel tur chuan du thlan tur pathuma oma kami zui te chuan an hrui zik khe chu du to kan langa silawa hrui zik zonga luimong lampan zel tur chuan chu kurung chu hleu kai emo mau pum siamain kar kai emo a hel na kham panga zon mai chu angai ani chung du thlan tur pathum om zinga chuan a pakhat na kurung hleu kai chu ke tan chuan a hleu chu soilo angam po ka ngam ozong lawa a pahni na mau pum siam zeta in kar kai tur la chuan kami zui te chuan hun kan nga tokin an sa silo lo thei lovin kham panga chuan a hel na khan chu kan zong ta a nim pik le bon hun an han sam kuak duak chuan kal theina tur tok chu alo om ve zela nakina chuan chu kurung chung zon sang lai ber chu kan han chuang chuak ta a chu hmuna tanga kurung tuidum ku mai kan han thlir chuan mitimur oi thei hialani sanga te chu som rual ve lai nan tleng hul maya ma se chu kurunga om an ya awang ringot po chuan it na chete ma ka nei lo kan din na mun chu lungpui chung zol ania kan chuk le zel na tur chu hnim pik kar ni to lovin pial tlep ani to a kurung chung chu thingkung lian pui chura rual din thuaw na le mau munania wangin an hnong em a chu chuan ruat tui tlang ma alen in da chungin pial tlep chu ati hnong veka analin tol thluk pala hlo om kher mai tol thluk pal vai chuan kan chan tur chu achiang reng mai ataka ka kurung mu to kalati ber chunga tlak lu lo chu chan tur ka nei don hau lo ani ma se ka kalpui te chuan reman hrel hlawa chu pial tlep chu kelonga chukna chi rual ni nan hrelawa ram hrui sa tin thingkung an trona chu mi hmang chuan pial tlep nong zet lai chu kan kal tlang thei ta a ama ero chu ram hrui chel tlat ma ni la kurung chung zona kan om chung chuan ka tirila khoro zoi thawani kurung kan han hel nu chuan hrui ji kan mu ang chuan han khele zunga an du to kan langa lo dewa wangin alama tho ati in lui dung chu kan zo thale a thui kan lakal lo kan pel tak kurung ai zau ma se alui kuang niam deuh zok si hi kan zuk thleng le ta a chu kurung hel le tur chuan hun tam kan mamol e dona an hriata wangin ka kalpui te chuan hel to lawalet san mai chuan rel ta a arukin kalo lom kher mai chu kurung masa zok ang em chuan ka tri ve lo na in hel tura han ma chon le hrim chu ka zuam to meu lawani chu mi zan chuan kan hrui ji khe sa chu thliaring kan phur tur kan siama ram kal thang kan i ve lo awangin ka phur chu an phur chan ve ai po arit lo zokin min siam saka ti chuan atuk thuan e kham ho tur kan ni to awangin meipui kan chep hlu a mutzai kan rel ta a karil ruwa kan kurung hel tak chu acham renga kami thlain atri om zia te chu ka hmu renga chu kurung chuan chanchin enge matak a nei ngei ringin ka dinglama mu pulwaya chu kurung chuan chanchin danglam soitur a nei lo chu ka zot ta phong maya pulwaya chuan i thawa alaman tlat cha ni mo kan hel laia imit meng ha kalo murenga ka fiam du lo mai chepo atia amut na tang chuan a thawa amei juk tur vai hlo chu zialin thuziak mi te ini boka mina zong hriat lo khu kurung nu pachan chin khu ka han hril tak te ang che atia a thut mun chu arem tha sawa he tiang hian zong si kurung chan chin chu min hril ta ani
khu ko rung juk mu chuak tu chu kai ni tan po hriat phak ani lawanga a chanchin masalam phei chu hriat po kan hre pha ve bok lawa ma se kan rol thar chu atirin thingdol khop pa pani hi sangabom turin an thok chuaka chu he ko rung pani hian makdang lam na riau neya ka hriat tak tran na chu ani thingdol pa pani chuan zong si ruam chu sachanga an lo ram chua fo to na ania wangin hre chiang thokhat to anin ngaya zong si luya chuan kurung in hlat lo tak pahnia omani ti po an shelok sa veka zan hi ria tuma thok chuak an nia wangin kurung an thlen thlak ni chuan sanga chu an bei ngal mai lawa an ria lu tuk chuan sangha bom tur chuan anin pu cha ta a an tumlok angin kurung thlang jok chu an bom ken chuan an han bei masa a an bei se ang ngein sangha chu an bom thlunem na ngiang mai aron lang ate chau po chu an char seng lo nin an sei an voi khat bom vom na leka po chuan an hlo tling chu ani ngal der maya ma se kurung chak jok chu bom lawa han ho san le ngot mai chuan ui thunganga bom tum chuan an hain pu cha le ta a an bom chu vom mai thei turin an pei fel le a bom tura an han hal don lai chuan chu kurung kuanga chuan o thang khok tisu tiri ni om tak hi an hria a ma se an thom hria chuan beng chari maya ngain bom lui an tuma a vom tu tur jok chuan avai lo jial juk lai chuan an bom feu chu a han depa a dep zau chau ti chuan a bom ken chu puak ngal ta dur mai ani oma a thian pa a vom tum tu lo jok chu bom puak chuan kurunga chuan a hnol tha a bom tum tu chan tur ro chu i hriat thiam mai ka ring kurunga tla jok chu tuya tang chuan a hleuh chuak thei sama a ma an thian duna an din na mun a han chu ale chuan a thian pa tak sabung sang le thi sen thar lam tak lo dar noi chu han muta a hril hain amang ang kher mai chuti huna chuan sanghalam alang to lo mang ang via wetilawin patlinga pumpa chuan a om dan tur chu angai tu a fel ngal zunga a thian pa tak sabung sang a char thei ang te chu a chara alubung kurunga tla te chu a juk char le no a ti chuan an sanghaman to sa chu kalsanin a thian pa tak sabung sang te chu an sanghada na tura an siam bom rang a chuna da an buk lampan chuan a phur chhota a an buk a han thlen chuan ni po hniam to hle a man mo takina thian pa tak sadar nei nuai chu sai nan ei lo nan chhol cha takina china lungina del le thlapa ti chuan khuwa zol ko tur chuan a hota a thian pa ruang ti tura lei anei hau lona in ruang kan ti tho mai aniang chu kalsan chu hre ve hle a ma se ama po liam tura nia wangin khuwa han zual kho phota a san pa ruang hlom tura tho chuale mai chu poilo tura anga yani man mo takin luidung chu azo chowa ram hnuaya a pen lu ma dewin khuwa chuan a thim nana khuwa thim fel deuh chau tia tang chuan omak tak chuna kurung o thang khok ri an hriat ang deuh mai chu a hretatlat maya luidung tluan khok rai o chuan tisu ka ti kha atimol mol rang mai ni ome a hlau deuh wangin a man mo zual sawa nakina chuan luya tang chuan tlang dung zo turin ram hnuaya luta a ma luidunga zo chho laya a o thang khok ri hriat chu a hreto lowa a tho po veng huai to a ma se khothleng turin kongchan ve vel akal to ang tia tang chuan a hnung lama mi hring thom ni om tak hi a hrele tran ta a tira chuan a thom hriat chu man mo takaron kal hlok thom hi ania a chang chuan ha em ang hian a thole hal thina nakina chuan hai rual lovin a thian pa o ngei mai chuan phak ye vahar vemole milo ngak ve deula chu o chu a thian pa o ngei ani ti a hre chiang khop mai ani chuan a hlau na sa ta khop mai a ma ai chakina kala a kal chak deuh chuan a thian pa o bok chuan min ngak don lovamo mi phat san ani mo ka thu rual pui in ni lom ni ti ten aron aw roi thina a ti ngai na hrelo chaw to bok si chuan thiana min kalsan lul to te I ruangin I chung te hne na thlen thei nan khuwa kapana ni hi a han ti a chu ve le o chuan mi phat sana ni ka chung te chuan ka tak sabung sang chana loyan nei don lo enga nge min hruai ho ve lo mi phat sana ni ka zui zel don che damini chuak bik hau lawang mi phat sana ni aron ti ton maya chu ta jet chuan a hlau thu ve tangang mai
ma se a chau ma wangin a thian pa thla chu han tlan san thei rual ani to si lo chu ti ani nu ron in lan ro a to pilo thleng lo teng e du ang tak chuan mi han ti hlum don te a ti ta ton to na a le hoya a si de chuan a hnung lam chu a han chhun kwal ta a chu ta chuan a thian pa ruang am ngei mai mel ti tura loi nei si lo thi senina a bol hu zui mai lo ding chu a muta a chu vele a ul bun silai chu a lek kang thuta a met puak ta thor maya chu pai ni khuwa a hriat chin chu ani hemini hian chulai ram ngo chuan a hma zana tlangwal pakhatina sanghala ka hliam nu chuin thingdal tlangwal rual khatan lo ramwa ka van duai thlak nge van nei thlak kan ti jok don an san nu chuan hlowa wanga tlangwal tlem te satang fual te chuan chu pa in chhal ri le a silai me puare chu an lo hria a e khai tual thian om ngei do ne tin silai pu na lam chu phim khur takin an pana chu ta chuan chu pa chuan va muta ani kai har tumina han beya a har mai theilo wangin khuwa an zon hong ta a atu ka aran har chuak thei ta rama an thil ton chu a soi thei ta chawani samkol ro tin adam lo zuya chumi chin chu palavalai te lani chungin dam that ti ane ngai talawa an hu kum ni leka boral ta nge ani mak deuh mai chu thian pa thlain an hne na soi ang nge in ruang hlom tura zukal te chuan tak sabung sang hlom tura len zuk nei lawa chu kan hriat phak china he kurung chan chin mak danglam tak loin tran na chu ani bung luyan hiak liam jiak tu dom pachuau taidar thung vel ni to ma se ni puilai ni wangin ni chu ala savol vola chang thop bung kurtai tlang thum chak ai cho man tur broiler cho khon war tui la chem pui chu kaip te puya chuan ka thuna ti chuan chak ai chit tuma ka in buat sei na chu azo ni deuh der mai chak ai man sa da na tur chak ai bom pai kur chu kaip te puya ka ton wa boka mei zial leitar le ku wa pek khat chu saranga thunin ka akrang thlap boka ti chuan chak ai tam na luya an soi thin bung luya chak ai chit tum chuan phur takin in atang chuan ka chuak ta a khuwa chu are rui maya kong laka chuan pitar bu phau veng pa a la lo kai dal le an nun hlui le wang lai liam hnu don kir pa her o ta la lo her re te chu kalpel zelin khodai ka thleng ta a lo pangdai wa kholam chu ka tok dia boka ka kal tum na bung lu hi tun ma atang to a chak ai tam nam hun ni ma se a hlat ma wangin kal mai chi po ani lawa chu wang chuan muang chang lovin ka kal mok ani tun ma atang to in bung lu hian chan chin soile ti anga hle a he luya kal kan veng pa che suala thita pathum ngot anom to mai ba ka veng dang le kho then omami chenen vek phei chuan som lai an tling to ome chu tiang chuan helui hian mi hring nun na aduin alo mom hnem to hle ani helui dang ang lo takin chim hoi zong in aluanga lui dang po mi lovin tlong luya fin top boka heng te awang po he ani mai thei kal po hian tam lo thin khop mai chak ai ero cho tam viau maya akal to chu hlo cham an la om ngai meu lo thung ani keipo helwe hian tun main voi ni khat ba kalakal ngai bik lawa tun hi ka voi thum kal na tur chau alania wangin alui po kala bel lo hle a chak ai ei du e ti lo hian zana ma ni chau chak ai chit le lui kal hrim hi kanu hian a phal lo bur maya ma se keila hi ka thil chak zong beralo ni vele hlau boxi nen ka sim thei chuang reng lo thunga a hriat lo hlan hian ka kal le nge thin a chak aya hrim hi chu ka ei du a jeng po ani lo a man hin nuam ka ti ve hrim ani ba ka kanu hian adu ma wang hian man sak hin nuam ka ti boka ka chak ai man mel a hmuwa alom lutuk mel te hi ka mi thla a cham reng thin a hriat lo he bung luya berkher le ngal chak ai chit tur ma ni chaw ka kal ru ti a hriat thuna a thim rim dan tur le min mu huna min hau na sat dan tur ta chu kal pa in ka ngai tu nawa kong laka chuan ma ni chawin ka kal nui vara
bung lui ka zuk thlen chuan niat la don suar to a rei lo te thu cholin meizial le kuwa ka phora kan ei masale te a meizial chu ka zuwang wang boka meita ka zuk zo chuan chak ai thlem chu anana ka ken broiler chu ka la chuaka tuya kan chia hu masale te a ti chuan lui tunga chuan ka the thlatanga ngop maya bung lui hingo cha tak mai kara luanga ni wangin lui dung phei chu athum deuh rui to a muang chang lavin ka the thazela ma se a lui hi kham le lengkir suar chia tam e ma wangin phim khuranga ya duang point ka man mo theilawa ka ar choken azat vevel ka the tawng ti vela chuan thilmak deuh mai ka mutatlat mai le ka mazona mixing niak ni ngai tur ma se amma ka makalian ke zung trang pakhat ma nei si lo niak chu ka mutatlat mai makati e mawang chuan mai lei si do na naya ka zuk bi naya mixing ke long niak che chuan si amak na perzok chu rap thak khopa lian le ke zung trang reng nei si lo chu ani zawak lo hin kan nui chuak ngota soile tur awangin kan nui chu azom lo kher mai ania ka chuan rapin ka ke chu kan te china ka rei a ke niak zat ve po ka ke chuan a o phalo ka nui toi tak tamai kalzel chunge thanga heta tanga chitran mai hi tin kai ngai tu na sa le a ka ar chuken la chu aza ve ai tam ma tur hi alom sia lo cham ka lau bok nen ka rel tru chu en sual bap mai enge moni mai le mi pafa ka ni ve ngai ni lom ni mi pa le ar pa lui san chuan dam re kan tum tur po wani su ti sau chungin chu hniak lian setina apan na lui mong lam pan thak ve zel chu ka ti luta a mai tak chuan chak ai man tuma chuak theu kanin tong ta ani point enge poi vak kan ni dun to mayang chu pen khat point ka tol don bi klo angam chen ka ngamang bi chu ka thuro lum ani ve tamau mai le man mo si lo muang chang hau si lovin lui mong lam chu ka pan thave ta zela niak lian po chu ka mu thazel boka niak ala chu chiang tul mai boka phim khur takin ka chuk thazela ka hoi kol na sain ka mit chu mun tina ka lena ma se eng ma em mulo chuan ka ar choken chu ka the zo ta rama ka ar choken ka the zo chuan ka tha huai mai mau bati tur mau pum lian thatak mai chu ka sat nga la ka khon war tui ken chu ka thun veka a phita ta na ka ken buara them chu ka zial luma mau mora chuan ka nota a ti chuan a that lo test nan kan chial china al eng thle a ti chuan ngai thatakin ka chem hlum le ta nga la ka chem hlum le rual che chuan ka ma lam khat emovel le ka palian che tinami lo mel khui mai chu ka muta phut maya ka phuna sange mai rang lutukin ka chem pui chu ka chu ngal wata ma se sa tuma kan tin me chuan ka mule ta reng lo maya ka mit chu awai na se em maya kan nuai noka rei lo te aron fia chop chil vele ngal maya ma se eng ma reng ka mu chuang lo ka hoi kwal na sa le a ka mit vai mai ani ka ring ta dewa khua chu athim chiang to le a chang thop bung tram ne mata na ka kan chu la chuakin kur tai nan chuan ka ei honga tui sik ka me buka rei lo ta chungin ka ei zo ta veka ka rel tram zual pui po are ngal hok mai ma zana ka thian nu ko wa min pai le a mei min zial sak chu phorin tui ti takin ka thial sak saka mei min zial sak tu mi tha wang chung chuan mei zial chu ka si wang boka ka sana chu leitar enga kan bi zoka dar sari le minute som panga chi alo nia ka duaya la ma wang chuan ka thut na chu ka sona lungpui lian tak mai chunga chuan ka mujang thal ara ka mu tran deuh chia ti chuan thom ka hrele tatlat mai le ka thu tho hlola thom chu kan ngai thla chianga ka chak hlawak lawa chuan tuidai report por thom chu ka hria ka chempui bok chu ka chu le ngal wata
ma se chu thom chu kalampanin aron kal hnai lo tlat mai tui hnar lampanin akal chho ni in ka hria a thom chu hlatel tela a zoi tial boka kom na lam aron pan lo ti ka hria ta wang chuan kalom hle a ngai thatakin kamule a kan dula kom ngai berle aruk taka ka vei ruk emin chak ai tui ati ziate ai chak ziale bazara an lo zor o ati ziate an lei lo phal chuan lo zia min hril mel lai te chu ka mi thla alang iara atam thei ang ber man chu ka tum ru hle ani ka chak ai man sa a thau le bop pui lian ka pe khuna alom dan tur te ka suang tu rau rawa keila zandang ang lo takin athing puilum in man lo tok vel che in khon kan tum velanga chu tiang vel mai ngai tu chuan chu bung lui kho har le re rui moya chuan mani chawin kanui vara thil ka ngai tu chuak zok mai rang lu tukin ka zuang tho nga la sala enge ni tangai le ka thom hriat kha lui hnar lampana ka thom hriat khan min chit khal atum ani ngai mai ka thina rim ngai mai rang takin mau bati chu ka chikai nga la ip te pui a pa chuan paikur chak ai bom nanga ta chu ka ngal soka ka chem pui ro chu tul thu ta man mai thei turin ka gong hrena ka pai ta thunga ka sana chu kan bi le zoka dar sari le minute somli pariat che alo ni a ka du ai chuan la ma de ma se nga kot lai thei ka ni to lo man mo takin mau pati enga chuan lui dung chu ka zo chho ta nga la ka hlo thon ang nge in chakai mel reng mu tur om si lovin a chaw ka the ho chu an lo ei zo vek hlom si a ka thin chu arim nge mai tuila chu alo dai no vek mai box si a chakai man treu chu a hlat nge mai karil ruwa chakai po lang to lo min makal tu chu phak ngei tumin man mo takin ka kal moka iwa han chak don lo ruwa em ka tiril rumol mola thui fe ka chho nu chuan leng kir sang zet mai kal lampo a ka hel chu ka thleng chho le ta a leng kir omna bul thuta chuan lilian vak lo hi om boka chulia ero chun chakai lian thazet mai hi alo wak hriawa man po ko man boi du ta ting lawa kalsan mai tum chuan a hel na lama chuan kain her tanga la ka kaltran che chu ka ding le chota thil hriat chu ka nei le ta enga tinge tuidang zong anu chho veka chuli ber thar chu a fim tlat bik kan ngai tu chiang chuan makat ti ta hle a ka le tangat maya chak ai po chu alang renga ka man ange man lawang ti chu ka ngai tu lai tak mai chuan chuli a tui chu voi le khata aron so phuan ta bu mai ani chu makati ngai mai alipum mai chuan a so phuan lok maya chak ai po chu ka mu thei ta reng lawa ka mau bati chu ka tung thasok soka ka pia dawa lung lian zet mai chu ka wa choi tora eng tak ve nge mo ini chu le ti pain chu li so bu mai chu kan deng per ta chuai maya chu vele ka mau bati chu thim ve ngal mi mai tui so bu po chu are ve ngal mi boka ma se chu li tang chuan mi hring thi tur chal chang le na tuar thom chu aran chuak ta mai awamak em khuala chu ai mi thlon an ti ai point ala thim jok hial ome eng ma reng mu thei an lo ka mau bati omna chu ka rin dap ruaya ka dap fu lei thei reng lo mai kain pal noka thom la chu anasa tol mai sia ka rap ngei mai ka hai buana a to pa chuan ka mau bati chu ka man fu ta hlau mai ka leitar chu ka phor vata ma se kan chieng dona ka mau bati chu al thei ta hau lo mai kan dap thin a hu po ka sa si lawa ma se al thei to si lo ka mang chu ang ta nge mai ka thin rim lutuk to chuan ka mau bati chu ka pai loka thom lo chuan li chu ka bo lu ta thuai maya enge moni hian ka ke chu lo man ngal chota eng ma mu thei ni hek su ka leng buana arem dan zong in ka vai buan boka ka kelo man tu oma ka hriat po chu kut po hi ni in ka hrelo ma se enge moni hi chuan min chel tlat tu chu om chiang ani
ka che thathei ta reng lo mai kamal pui thleng lek al jim te a chuan min pot pil don ta mai ka au vak vaka ka thei top tak meu chu ka chua kala pil lo ram chu ani chutia ka in hai buai fe lai chuan kola ron phe eng zuai maya chu vele chulia thil om chu are ve ngal ta mek mai ka ding mar zota ma se eng ma buai na om lo ang mai hian thil chu apa ngai le ta vek mai si a mak ka ti ngei mai tuya tang chuan ka chuak wata van lam chu kan hoi chuak wata khua chu lo dur khui mai hi alo nia ka chau em awangin tui chim lo china che chuan ka thungoi ta hle a rei vak lo ka thut nuwa chuan ka ma bati bok chu ka dap le ta ngal chara rei vak lawa chuan ka dap fu ve maya rang takin ka char wata ma se kan chikai le don ngota leitar po kalo akto i kho lo mai akpo nila al mo to viau ta ve ang le engtin nge ka ti ta kang ram palai le nga ma lui dung cheng chelu tuk le ngal eng nei mi la vakal tum chu mi a pon an ti du kharinarin om si lo ka ti thei om chun chu khong ha tlei war ani ta top mai abak eng ma a om ta lo beidong zetin ka thungoi ngala ka thin rem lu tuk chu ka rum chuak le ngat thin boka ka thau thu ta ka thin rem in sung zo lo chuan lia chuan ka valut le a ka au tuara zong chia tungai ni ron chuak ro ka hlau lo cha lo kal ro thi thlengin I had in beidun lo te ang lo chuak ro ka ti tuara ti chu ka pet ngek boka ka chau nep thlekin lia chuan ka vain rau sata chiama ma se aso to lo kher mai tuya tang chuan ka chuak le a thim em awang chuan ken pal nok a to pa phei chuan ken pal thuta thoi maya ka bok wak tro ka ma se ka van ne siamin ka tuk na lama chuan ka leitar chu ka dap fu le ta hlau mai amak ka watingai em ka lom je chu soi ngai na po ka shelo koi lo rum zok hiala ma se ani ngei si a rang takin ka thawa ka leitar chu kan meta a trek ta chaka man mo takin ka mau bati chu ka chara ka chikai le thei ta hlau mai ka valom te lul em mau bati ka chit en le ta ka chuan be seina sang taka nei le ngam ta a kal turin kan siam ngala ka kaldon chuan li chu kan en chiang le shama mak em mai chu lia tui ting chu thisen che hi ani mai a sen hian lo sen ngoi maya mak ka ti ngai mai reipo ka ding du talawa chil ka cha khum phora ka kalsan tanal nala koi khat ka thlen chuan chak ai chuan lo om ve tran ta a kaman chau ngawa koi tampo ka kalma chuan chak ai lian thatak tak lir mai chu ka pai kur khat latin kaman ve ta thunga karil ru po hlim ve le ta dewe ar cho ka the tran na ka thlen chau le don tre pa chuan niak lian bok chu ka mule ta tlat mai peka zong sena tin ka phun chuak sepa hoilam bik po nei lo hian niak chu chiar dup mai sia ka hoi kol ngal wata ka mau bati en phak china chuan engma ka mulo niak chu ka kalsan maya ma se chak deuh maya chuan niak lian mai ni lo a aya te deuh te mei chen niak ni om tak ma se ke jung tang nei mi si lo te chu ka muta treu mai pakhat mai chu in ni lo top ani mo ka ti chuak sapa kan pen le hleka niak te tak te no pang niak ni om tak te alian deuh te kallama ka mu niak lian tak te chu alo in pol nuai ta mai khai o ka ti rangota chung niak chuan pan lam an nei tatlat mai pen ni thum vel kan chui zuya ma se kai ngai tu ta a chui zel chung e thanga ki san le mai karil ru chen sual le tabab mai khati khopa min ti buai tu le ka chakai man tur tam tak min makala min man khal tu ania han bei ve lak chu ka du khar mai ma se karil ru pakhata ero chuan ka pai kur khat latin ka man thawa enge amuni vati buai le khar po angai to emuni le ti chu karil ru a oma chui zui ta ila kei pakhat chau ka nia anni engzat nge anni po hriat lo
min lo chai sep mayang ti chu ka hlau deuh bawk si a ma se an ma ni hlau anga ka han in ngai tu ero chuan ka tlawm ngai tatlat mai bawk si chutia reu siam mu mal thei lova ka din reng lai chuan ka mau bati en chin lawa no pang ka kong po thleng lo tur thom hno point bel reng loina min lo mel reng mai ka mu chuan ka va phut chiang tak em ka chem pui chu ka chu vata ma se ni ero chu che ei lo min mel run rengot mai ani ngun takin ka ena nar po nei lo beng po nei lo amit chu tung hru maya akare ero chu rap om tham zau ani loi thunga alei chu a om theng deuh thaw hian a oi zul maya mit khap lek lo chuan kanin en dun tareng maya kawaman don emoni chu a kati lai mek chuan abula thingkung emoni kati chu a che hruta a chunglam kan en chhonak chuan thingkung ozong alo ni lo top mai chutiang em a million chu anom thei po ka ring ngai lo min hnung chon zong a ding ania wangin min hmu ve lo hlawa thingkung sang tak na te chu ding chung chuan a pet muar maya lo na chang po ka shelo mu nom ka ti em rengot mai ni man mo lo zatin an tol shreta chuta ka ti ngai na shelo chuan min en reng tu te tak te jok chu lunga vom ka tum ta a kan zong thata ma se avom na tok lung ka mu mai lo wang chuan an pil bo don tak ngial in ka hria ka thei patop chuan kan siam chiat khom tar ngot maya min mudu ngai mai an pil bo thlengin ka chiat khom vak tar ngota an pil ta hnu chuan kei point ka zui zel du ta bik lawa man mo takin in lampanin ka hon san ta a khodai ka thleng chuan khuwa var lek to a ka chak ai pai kura ka chu an risut suta an zai tatlat mai pek avamak thei ngai em kai ngat soka kan en chiang vela ka thing vak boka ma se thil dang lam eng ma ka mu si lo ka beng chari mai ani ka ring ta a chaw hle mai la in thlen hlan ka ha hlel to ma wangin kain aka ka kal le ta hala ma se thui po ka kal man lo aron rile ta ret mai ka ding chota ngun takin ka ngai thawang wanga ma se ka din vele are le mak mai boxi a pen li pen nga vel ka pen le nu chuan angai ang bok anile ta ka ding du ta bik mi lawa khoya chak ai wa zai thuom su ka tia ka kal lui mi a se zai ri ni om tak chu kaip ta puya tang chuan aron chuak miau si a ka ning lutuk chuan ka pai kur a lai chu kalpa hian kan ngok sok maya are ve mai boka reilo te aron ri le a ka ngok le soka aron ri ka piang chuan ka soi ta hrep zela eng po ni ro sek ka khong don tho chati chu ka thutluk na ani top mai ani in ka thlan chuan khuwa var war to a ma se ka chung ta chu tu ma an lo la tho lawa ka chakai man ho chu kan bel pui nei len bera ka chung noka chuat lai taka chuan ka ngat luawa kei ro chu ka chaw ma wangin thu thleng se ya ka mu top maya lal duom thoi lo pa ka vodon chiang lutuk che ti thom chuan min ti har zok maya kan har chuat chuan kanu chuan min lo din chil ran mai no pang le thenom khoveng ho chuan bel pui chu tre chel chu chungin an bor khat tlat maya khoya ngai chakai hon chu kanu chu ameng rang na sangai mai bel pui lam chu peilo hian ka kok wa ente i chakai hon ker kur lom so eng thil nge ni ta ngai kanuin an ti le ta ka chuan kain per tho zuta bel pui chung chu kan bi nak chuan mak tin ka phuna sangai mai ka chek laka eng ma ero ka soi chuak lo ruma ka lut nga la kaul bun le amu ka wala chuaka kan kom chak tlang ponga chuan ka lon chawa bung lui omna lam chu ka thir ngota kain se ru na sakher mai ka ko ka hum ru ngota nang ni niak lian ho phiang san mai chule hei hi moin thil ti du dan karon kal le nge yang kanin tong le ngai don nia ka ti chuak sapa ka hachang thial rapin bung lui lam hoi chuan ka silai chu ka pok ta thuai maya bel puya ka thil hon chu kan en non le thina
tu ma mak ti lo reng anom lo a hon tu lei chuan mak ka tia ma se eng thil chi nge ka lo a hon ti chu tun thleng hian kala sei chuak du lo ai puk luya thasi khowat vur mai le van bo ruak thiang tak mai kara thian te ne na ai puk lui kal tur chuan ruam han na kan siama kan phur tlangin school chol lai ani bok nen a hun le ni tur te po kan rel fel zunga chutia kan rel fel zo chuan alo tlai to bok nen thian pa zual la te in tang chuan kan chuak ta sanga ka hopa chuan kan lui kal tum na chu ka ngai tua newa tun ma kan pian ma te thil thleng chan chin te heluya an lo sei dan le mi te thil ton chuan min ti chak rualin ka hu phur rul hle thung he ai puk lu hi tun ma chuan pasal tha te ram chhuah na mun le satam na mun tak thin ania ka pa te tlang wal lai poin an lo ram chuak ve to thin ani ome kan khom mar thlang tlang dung pong pani in kara lui luang ania a lui mong top lama hian si zau tok tak mai hi om ru mai boka chu si chu ram sa te la ran nung chitin reng tenan pan khom thin an ti tun ma de kan pian ve ma ret atang hian helai mun hi soi neu newa tam hle maya thomak tak le rimak tak te thil danglam le tri bayom tak te po lo thleng to ni nan soi bok zir top ni jing da ru ka rik me chuan kan thian ho zuala ti lo chu in nga khom na mun tur kan tia chuan kan kim vek to a nu dewa chuan zuala po lo thleng ve ta a ti chuan kan man ruale I lo tenen chuan chu lui lampan chuan kan in zui chuak ve ta hloma chon nu her beliang mun hun do na lui chu kan thlenga mian kal tam vak lo ni ngei turani kong tum vel te chu alo hnim na samaya ama akal thanare puyatan kong an sat eng chopa ti chuan mun rem lai dewa ria buk sual na tur rem chang mil chuan lui mong lam panin kan chuk thlata zela ni pon kol ron lama hnai hle to tia chuan mun rem lai deuh le lui hlatlu tuk silawa chuan ria buk kan suala kan limin kon nui ho le dar thina meite chemin zan ria ta kan fak zo meu chuan nak tu ka li the kang tur zonga chuak tur kan ya wang chuan kan muta hloma zan laia pel deuh o rang tia chuan ka thian pa thana chu atong vai le bol thina ka har pha le zok nga la kabulamu mo ya kan soi hara me kan han chem eng dewa thana chu thlan hian alo bol na samai hi alo ni eng mang tak mang bik ni mo achang le nui le ang vura achang le thin rim zet hian a phun le bula han ngai that lo na em po nei ta lo chu kan mut san le maya mak ve deuh chu ti khopa tong vai na sa si kha a soi ber ria tur ero om hau lo jing khuwa wara kan li the kang tur lampan chuan kan kalta a thana chuan a zan bo mang chu a soya ni zan ka mang chu kan thian ho hian helui mong lama sia khan kan lo thu khom laya eng em soya kan ti lai tak chuan zong mel che tak mai le rim che em mai hian min lo ti boi chen maya atira chuan kan nui vel mai maya an nu dewa ani nom tak em awang chuan ka hau ta bor maya alung oi lo thin rim mel han chiat zia mai chu thian pa zuala ngai zong ngai trap mel che ani kan nui ho dara kan kalzel nu chuan li pakhat thu vak lo hi kan thlenga sangha lan lo tampian le ngal bok nen chulai li the kang tur chuan kan in buat saya ni rei lo bok nen kan ti ngal ta zunga sangha tam boka kan hlim khop mai man po kan man nuala rep turing kan ria buk lam kan pana zan ria kan ei kham nu deuh lok chuan kan pia loka hian eng sawa nge moni a sham lo renga a sham ri la chuan horo ti ni mai hian a hriata zinga in lam pan tur kan ni bok nen mu ma ila kan chaw tlang boka kan tia mut zai kan rel ta a reipo ani lawang kan mu fel hlom che tia chuan thian pathana riak buk bul lok azung chu a au tre ta chel chul mai kan zuang tho nga la engma han mu chun zom tur la aum bok si lo mei kan han tual dewa thian pathana la chu mu tu reng aum ta lo buk bul lok azun ram thiar ania khoi lama pokal se a hnu chu mu tur aum ngai tur ani
mak ti na le hlo na chuan min tuam tlanga han che chang ngam kan om hlek bok si lo moya phei chu alo trap pur to a karil ru te chuan sapuya ni maya ngem o ka ti wanga ma se an nu mu tur om mi lo chuan mak ti azwal le a khuwa thim to bok si han pong zon ngot chi la an si lo ram chin chang hria le han ram wachal deuh tu ma kan om bok si lo eng po ni se khuwa hi ngak leiwar photila kho en ve le kan zong don nia ti in thu thlung na kan siam ta phota tu ma han mut le tumpo kan om ta chuang lo mei eng chu kan bial leya thana ti lawa kan thian panga zinga au pa ber ka ni boka ka zayan ngai chang top ani ber mai zing lam dar thum bor vel chuan ram ngo cha dur khup lama tang chuan thian pathana mang ang aw rol ni nge chuan ka hria luidung khok rum chuan a tre chiam maya min chan ru ana e mai min ei zo tak mai don atile wong thin hlau na le thin rem na chuan min buala ti ngai na dang om bok si lo var chian don thleng chuan a aw ruya ngai thak se om le ka thil ton se om berte zinga mi an nge yang khuwa warta kan man roken chem le eng amonen chuan thana aw rol lo chuana mun lampan chuan kan chuak ta a ram chin riat lo nen lo na nen tu ma reng han kal fal ngam po kan om lo chu nu her thaka kan wa kol nu po chuan a nu ma le niak tak ngial po mu tu ram bok si lo kan mang ang em a tra chuak ngoi ani ber mai ria buk lampan chuan kan let le ta topa chun lama kan wa kha deuh bok nen kan mutui hlom hle a zandar som pakhata pel to ang tia chuan kan buk bula chuan thom ridup hi kan hreta a kan har rual thota ni berang chu kan han chuaka meichera kan en nak chuan thian pathana chuan aril hi alo pom nuang maya aka atang hian thi sen hi a ngoi boka a keding lam chu a khup chuna chuan a bung lek boka a korle taksa a mai zong mai chu thi sen hian a bul khadani ber mai ka tre thota ka khur ngal chiama ka multhia ding sunga lo na men lo chuan min bul chuak ani ber maya chutia kan en thep lai chuan thana chuan theilo hian tuna ho ngal ru man mo tewin alo kal le ma hian aron ti to maya tu ma han che changam po kan om lo kan khur lok loma chutia kan en reng lai chuan an hnung lam thim china tang chuan palian tak mai dum run mai hian akya potin ram lama chuan a pot luta thanana tur aw rong chuan benga fa kher mai tu ma kan tong lo kan in siam mola kholam panin kan tlan ta lok mai ani he thil kan ton nu kar khat nu vela aruang hi ai puk lui monga si bula ril chuak nuang in an chara ake dinglam khup chin phei chuan zong mutalo reng ani bung mak dang lam bai sang tek hiang te kan khuwa hi kholian vak lo ania in za som nga vel ni in kan in chal ve a pher pui tlang moi tak bula tlang pang per in beng belin kan pi le pu min tha tu te khan kum sang ka jakwa som pariat dai to khan an lo lu to ani khol thar lama piang in a khonom zia le rem zia chu ha hi phian an soi ve thin ma se kan khokot chua bung ero hian khomi chele khwal khotheng a soi a hlo hle ani he bung hian thon thu mai ni lo atak nge thleng soi tur le hria tur tam takanaya chung ko tam takina an hlawa wanga pem ta te po soi tur anom nual ani kan rama christian na ron dar ma ram hoen la biak lai vel po khan kan pile pu te khan he bung hi an lo pe ve to thina ti lom tumin an vok pui thau tak tele mihring ngei pon lo hlan thina ni khotlo po mai lo le kong tum thalo nen an ram hoi biak po chu christian na ron lu nuwa po kum som don chuan chhun zom ni a hriat ani khang hun lai thil thleng le sul nu te kha zia ka da thata ni lo wangin le in hril chhon mai chonia wangin a chanchin kim chang takle adik nge yam ti chu hriat a harsata ani hetiang thila thlen nu kum som riat nu kum sang kha jakwa som ko pariat thlasik lai hol lai ania fawang ol len hun nuam mangin nu le tlangwal te thlasik pawruak in a kentel ve fo lung le na kur puin kan hlim ve hle a
khoin lung rual tok le ka khote kan ni na te chu tu tan po han thlak lo rual ani lo veng mor le morami po chung khada cheng ho ang main kanin hra chiang hlom hle ani kan kho ko chua che om bung lian tak mai le thon thunga tak po chu no pang om tleina thon thu rilmi chawani ta kan no pan lai tang to in a chan chen an soi chuan ria chian ve lo hlau em hian alai luma kan tol hrai hraia beng kan do far thin ma se chung zong zong chu tu na chuan thon thungai nom mai an ni November la top lamania khua po avat vo to khop mai zan khat chu ko u pasal nei tur chung changa kapa nen kan thuain mulo dewa wang chuan thin rim trau chung kan in ka chua sana chian pakunga parol lungleng hnem pa azu tuitling do tur te om takin ti in a in lam chu ka pana rin lok angei chuan abil tho hlim chu min lo hluya ti pa chuan kan in zela ka rui ta phian mai thasik bo ruak theng thot lai ni si chu zandar sombor vela chuan kola pheun una khopui ta chu ari dur boka thasik bo ruak theng thot lai ni si chu zandar sombor vela chuan kola pheun una khopui ta chu ari dur boka thila chu ana phian mai le ngala ru mi seng chuan a chun zom ngal boka amala komtla ka om to lo bok nen ka ho san ta konga chuan ka ruilung puam chu ka in tilu lula kan in lam pan talo chuan kot chu lam chu ka pan chata chum chu jing cha mu pa thli ero azia ta dewa roi viau etilo chuan karil ruero a har fim viau thung kot chu abung hnuai lung do chuan ka thua ka pa ne na kanin hau dan te ka ngai tu newa rui nen kain se ru vela julai munatlai var mai te chu ka ngai tu ruma dar kar chan vevel ka thut nu chuan ka chung lama chuan tong re bul hi ka hrele thina kan ngai thlak chian don chuan a re le dai zela ka beng chari mai maya ngain ka ngai sak du wak lawa a rei tiala an lo hnai tial hian ka hria ka ban phak vel le ka om ni mai hian an tong ri bok chu ka hrele ta a ka roi phur chuan kan hau thora tu te nge moin ni le ka thin rim hri khlang na tur zon laia in lo beng chen ve chen chuni thok bo wat ro thom chu re ve mai boka zandar som pani ala ri lo dewang ti chuan pe lo zetin in lam pan tum chuan ka thawa kal mai ka han tum chu ka kal thei ta reng lo mai min pot lat tu om hian ka hria ma se eng ma ka mu thei si lo han tal wak ka han tuma min pot nget tual bok si ka teril chu a khor tran ta ka ma chon hi mi hring ani ozong lo mai le ka rui po chuan bo diak to ka har fim tula ka hlau ta tula chuma jin na sata wang chuan thuya mu thei si lo thok le khata thliwat em mai hian min ron chem lo pa ka hlau ta kher mai le thei pa to pa han aw ka tuma ka o chu zoi te hian a ri chuak ve sama ka wa han be dong tak em ka mi tue luang zunga min en reng tu om tla thian ka hria ka che son thei bok si lo ka than chuan min bol hu nuanga ka din na nga ya chuan che thei si lovin ka ding tarenga enge malo thleng tur chu ka ngak ta top mai ani minute khat po awan rei te lul em khua chu var thuai se ka ti hle ani in chir na nen lo na ne na ka om reng lai chuan ka chung zo na bung chu thlina em mai hian a ron chem ta huma hari ngot po chu ra pom takani chu ta le ka lu chu zoi muang hian chung lam hoi zong in ain kai da ka tang lui thei si lo chu tia chung lam ka en reng lai chuan mi hring ang tak tereu te hi thingzara chuan an ron pakai thla zunga ka mu thei chin thingzara chuan an uai fara an beng chu hlai em a mul pakhat ma an nei lo mit pakhat nein nar ero an nei lo thung an ha te chu azumin a sei em a ngoi rang chuan min thlir ta thap maya chu tia kan in en reng lai chuan thingkung chu ang hing loya a lera tang chuan thil lian takhi a ron chuk ani ti hai rual ani lo thok le khata ka ma chuan a ron tum ta thut mai le ka rei ani thei lo awan rap thak tak em khuk loya ral dai thei ni se ka wan ti amit mulian le rap om zet chuan chiang em hian min mel kur maya
aka an ang chule awan rim thengai em mi thi ruang troi ui rim ang mai hiana ui thang huama aha te chu fei ki bar ai point a hriamin an zum jok nge yang chuta le a lei chu a ron chua ka mai ve le ka lu te chu aliak duaya a hnang hluaka a rem chebok si ka beng te chu aliak kwala awa han hre om te rul em chutia rei tok fang min lia kwal nu chuan kaning lutuk thin rim hlau chuan ka thanei zong som kho min katlo ta chor maya abau ta tuara ka let thlat topa chuata chuan kain tau bur maya kala vai ruaya engma ka sha chiang theilo min hau vak ni mai hian ka hria ka zitial triala inti har kan tum shama tho chu ka tum lai tak chuan thil vot em hian min ron lei ta tur maya ka har chiang ta kher mai le ka puan sin lai nen ka khombul chuata chuan hu nuang hian ka lo bungu ta ka handak chuaka kongkhar bula kanu chu cho tol nen lo dingin en non ngam lo khopa thin rim rum zat hian mi lo mel khui maya ka han le hoya ka khommonga chuan kan ui pui dumi chuan in ti thei fasan hian halang tho in min lo dui vur boka ka har chiang ta khop mai jingdar soma pel to tun thleng tu fa ta ma an mungai lo em che hian lal than hola fa pa poi ni lo kha zil lo fa ang mai tho vat ro ani lo chung ka ron va tho zat mayang che re son bu fai la ka ngai tho ma ro ka ti kha lel lul che hian em lian kha phurla man mo zatin wal nga lang che lu hia no pa chuan ka pa em ta thar lian zat phurin reson bu fai la tur chuan ka chuak ta nu a